lalpa damna official audiobook mizo tonga chiar chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chiar chu atur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download the in om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna hunung ziak tu reng pui chiar tu mapuya lo chukro bunglina lal isua ania ka kanzuina kong new market dorpui aizol sangkhat zakwa somkwa le pakwa lalpa churo pui berse lal isua chu choi moin lo omro se hallelujah amen kanun chuan lalpa chu angai ngoya lalpa poin min ngai ngoi boka kanin za ton em boka mak katingot mai lalpan min za ti hi kanun chu adu dan dana min hruaya hreom ka tor thei tura ka ngai lo te min tuar tira nun zonga lalpa nen kalu nu hian lalpan min ngai changin min za veta ani chu lalpan kanun chu a hmurenga min hrevek boka ka thin lung ngai to na te chu amit muwa alang chiang hle ani karil ru ka ngai to na ka tong kam man dan te ka hoi her ka che dan engkim mai hi mu lo le hriat lo reng anei lova chu tiang taka min hmu'a min hre chiang tu chuan min ngai chan hun le hun lo chu a hre em ani ti ka hre ta a ka mi hring luizia ka mel ma ber tha chimi tur atam lai kha chuan pathian chu sual ka ti em thina ka du lo dan veka min hruai thina wangin ma se ka mel ma ber ka ti sa mi hring luizia ni tina tha chimi alo ni nu hi chuan du dan po ka nei to chuang lovin lalpa nen chuan pum khat kan lo ni ta a lalpa nen du thu mun kan lo ni tak nu chuan thu pe tiro tisu kan ti thin ang ni lovin he hi ti nge angai sia i lo ti mei don em ni ang nang lo chu han ti tu tur anom si lo ti tong kam nem thlum tak hrian nuam tak mangin athil min ti tir tum tak chu ti nge turamin siam si in pathian chuan atong kam aron thlak le ta a thin che tak le sual tak anga min hruaya min en kul tu lalpa pathian chuan ngil nei le nun nem takin tong kam nem takin hoi hom takin min en kol vele ta thung ani hallelujah nun nem tak le pathatak zaidam taka min bia a min en kol le to na chan chu karon the thiam le ta hi kawan lom em pathian chu zaidam taka kachunga om zel theinan ke hian ni tina melma kami hring zia chu ti hlum tur ka nei ani ti ka hria thin che ovin taka min bereng thin tu lalpa in tong kam nem dia mea hei hi ti nge angai sia engpin nge ni ang ti a zo na anga min han betamei chu anuam asin min lo min mangai ani ti a chiang reng boxia soi ngai na om lo kapin anuamin nun chu ha dama a thlamuang ani ka thin lung chung chu mu in a hre chianga min rin zo awangin thu pek ni lovin zo na in ronin min bia ani tong kam nem takamin betu lalpa chu fakin om ro se hallelujah chu ti taka min muwa min hre chiang tu lalpa ma chuan arin zo lova om chu ka thil lau ber ani ta a ni tin mai hian lalpan min en fi reng se kadua lalpa ma chuan ka taksa karil ru ka tharau kanun zong chu ka phara ka ding thina ni lalpa chu alo lom thin em ani ti ka hria lalpa mi teu in nun zong phorin lalpa ma handing teu lalpan alo lom ngotang cheu kan nun chunga thil om te hi ze mai lalpa chuan a hmurenga alo hrevet tho asin lalpa ne na in bepop hok theilo tura min dal thin tu chu thin lunga zep ru kan lo nei thin wang le kan mi hring hlui thi theilo na hi ani aponga takin lalpa nen thian in kom ang main a in kom thei lova thian dun in kom ang maya in kom tur chuan
chan tur le pai tur le thi tur tam taka omani lalpan min en kol dan aron thlak thleng hnu chuan ka thin lunga hian pathian chu thin che taka siam tu nge ani zaidam taka siam tu ti hi om tareng maya ka om hmun atang hian mizo fa te le khovel pum hi ka zot thina kan chung kwa chuan pathian thin chiat chan le azai dam chan te chu ahuna ka soi thin boka lalpa chuan athu chu atria tirani ti ka ria kan chung kwa chu tharau mi nia kan lo hriat thinang hi kan ni hau lova ma se lalpa chuan athu tak chu ada ani lalpa na ten em chu nun lem farisai nun hi ania lalpa chuan nun tak nei turin min du tak zet ani chu wangin nun farisai taka lalpa kan lo ti thin na chu thiat turin lalpan na sa takin min soisa a hreom min tortirani ti ka hria tin khongai le chona hun tlem te kan la nei lai hian lalpa pathian hena chau oma lalpa ram chunga luta ram rikan fel turin lalpan ami te apo na hnung ani ti ka hrebokani tuna hian khoi rama nge iom ti ngun takin trong trai na nen lo in en turin pathian mingin ka som che ani sual na tho zong chu tharau thiang lim chuan kang fai vek sela tuna tharau thiang lim chuan chen chil chero se lalpan min en kol dan zong te chu aro pui ka tin mak ka tia khovel mi hringa hian ke anga a hruai hi an om lovin ka hraboka ka duwa ka thlan po ni lova heti taka lalpan in ti thu taka min hruai bor mai hi mak ka ti tak zetani ka in ena kamolin mi te hnuai hnung zok kan sia lalpa hian ke mi mol tak min hruai hi ape ka ti khop maya kalom em bok si lalpan kanun min hruai to na te chu ka ngai tua om ze nei le zirti na thatak nei zelin engkim min lo ti tir ti ka hria ke ve mai hetianga min hruai hi amak ka tia ka chan phak tur ni in ka hrelo ma se lalpan mizo nam te tan le mizo nam te atanga khovela thil ti tur min pe ani ti ero kanun hian a hrechiang khop mai eng po ni se lalpan min da na huna chuan ka phot angai si ani hi tia ka thinlunga thu alo kal zut lain thok le khata phaizol champut maya hian tharawin kalo om ta phut maya lalpa chuan pafanu imalam so en ro aron tia ka han ena lal isua apiana tanga crossa an khen bea athia phuma awma alo thole thleng khan min en tira tvia milem kan huang mai hi ania lal isua chu nau pang alo ni to hnuwa anu le pa hriat lova pathian biak ina akala tang che chuan lal isua bula chuan kalo kal ve lai ka muta a ka en renga lal isua nen chuan kan kal naka ka zui zela tharau thlem ani na te damlo te tidama mi pui sang li le sanga a hrai na hmuna te tui waina a chantir na hmuna te ka zui zela mi pui a hrai na hmuna te chuan nuam hi ka tin sa khop maya tui waina a chantir na hmun le mi thia kai thona te phei chuan nuam ka tilu tuk chu kalau in ti theina sa hle maya lal isu azui chu nuam ka ti e mani ma se lal isu chu akal zel ta meya musit taka an aw elna te kan kal zelin getsamani huana aluta a kalazui vezela an mana cross an putira nuiza siamna nan manga kakal vezela cross an kheng betta a mi puin leya tangin an awa pathian fapa ini tak zet chuan in tidamla cross atang khan lo chuk ta che antia aveilama misual an khen bein pathian fapa ini chuan in tidamla keini po min tidam ta che ati laite ading lama misual an khen bein keini zong shremzia reng kan ni isu irami thlen thlengin min hrerengang che atia lali suan voina kanena paradisa ichol veang ati laite lali suan akinta tia atharawa thla laite cross atanga lali suwa ruang an lak thak laite chungzong zonga chuan kazui vekani phumina omta a tichuan alo tho le ta kepo ka kal ve zela
ka kal chuak par ani ma se an khen be la ya ka om dan te chu anui za thlak zo khial ani khen be ni to si ka lo ta le thina ka tal na sat pau le min khen be na chu an ting ani mai si a boi thlak du khop mai khen be na hian ka tang rei berani akin ta ti na hi chuan be sei tur dang vak a om to lo awangin rei om lovin ka om thei mai a ruang lak thla ka phum bo mia na hian ka chai le deuh fe ani than chunga phum na hi chuan ka om rei to lova thole na nuna ka lo kai thuai mai chung zong zong lali suan hiak nunga ka lo zui na te chu lalpan min an en tir zo chuan ka tak sani na pa ngain ka lo om le ta a pathian chu ka timang angun hle ani ti ka han mu chian chuan ka trap ta a har sa tak chung po min lo nga ze lawang chuan kalom hle boka ka soi chuak thiam lo ani khen be na ka tan chung zong khan lali suan khen be ni chungin min nga ka keima awangin na atuare em ema khen be ka ni nuwa ka thlara ka thla chi khan lali suwa chu khen be ani na atangin a in phet ani ti chuan keima chu khen be thi phum thole ka ni zong na zel khan lali suwa chu a ol ta theu zel ani chu lali suan katana ator chung kha chuan kanung hru zela keima zelin katorna khan lali suwa anung zel thungani chu aya chiang chuan han soi fia theila ka wa han du em ka thei ve silo lalpan lo hri fia sak jok mai che uro se lali suwa nek nung ka zuina lalpan min han en tir nung chuan lali suwa zui tu te kong le nun ram chu an thlen chin riat mai na lalpan min peta a ka lo fing le zual ta ani lalpa min shoi thin tu chu fakin om ro se hallelujah lali suwa hneka kan zui dan kong lalpan min hril te chu tun huna hian kan om naram te kan riat theinan le kan lu naram tur kan riat theinan lalpan ziak turamin tiangin ka han ziak ange yom naram hrechiang tur le yom na mun tur lalpan aduna che hrechianga lalpa ram thole nuna chuan lut ngei turin pathian chuan hruai che ro se pakhat na hosana ram chu pathian fa kan lo ni ti hrechianga kan lom em naram ania pathian thil ti theina hlia khuwa kan om naram ani lali suan dam lo te ti dama mithi a kai thona mi pui sangli sanga a hrai naram in neina tui waina a chantir naram hosana lalpa minga local chu fakin om ro se tia mi puin an lo choi moi naram ani helai ramalal iswa zui tu chu kan tam hum khop mai ale pek kal zel na tur om point kan hrelawa kan hlimin kan lama kan soi boka dam lo te tidamin kan pharlo blopa thutlen te chang per le sanga lalpan min soi tir ka chu min ti pun saka asang tel tan purna alo nia chatua na thi tur mi thi de chu kai thovin tharau thiang him om to lo na rama wain thar thatak pe kan pe chuaka hlimna le lo na hlirin kan khatani kalna lama chuan choi moina kan donga fakna le choi moina rama kan omani kan ni na tok thewa lalpan min choi moi veka hosana rama chuan pathian fani in hre chiangin kan om hlomani churam chuan nuamina du om em awangin chamhlen tumin inte kan sa a buk te alian deuh te kan satafur mayani maselal isua chu herama hian a chamhlen hau lova akal ta zelani lal isua kan zui zel don si chuan lal isua kalna kan kalve angai sia engtin nge ni don le pani na musit naram hosana ram choi moi naram pia chuan musit naram chu alo oma musit narama hi chuan fakna le choi moi na ru chu alo han ta duak maya soi chiat na soi sel na chung ko a nupa inkara adota ko shan le thenom khoveng unaute thiante khotlanga alo ri chua tu ma hria thiam lawin lalpan min da naram chu ani musit naram chu tiang lo ni awang chuan choi moi naram hosana rama mitam tak an chamhlen pha an nun thang thei mi lavin lulian burin taksate zetin che thei lavin an zen pha thina ni lal isu ero chuan mu sitna soisel na phiaruk na kong chu azo zela a hel hau lo a kong zo tur ani awangin azo mia mai lal isu hi sai pui an na lai po hi
anein ka hrethin sai pui chuan eng ang poin ram sadang te po lo om ma se amazon akal ngain akal ngut thin ani ke ni ho po lal isua kan zui zel don ani si chuan soi sel tu le soi che tu ten lo bau loi ma se sai pui anga ding taka lal isua kong zo chu kan zo angai ani mu sit na rama hian chaw cheta der po kan om pheng phunga kan tang tlat mai kan ngai na hrelavin kan om hlomani chu ti lain lal isua zui zel thei soi chiat na te soi sel na ten a hne velo an oma chung te chuan lal isua chu an la zui zel ani avaro pui em pathum na setana thlem na ram mi te mu sit le soi chiata omma a hre om to nen isua zui zel chu a har ta tula zui tu chu anei tlem tak tian tiala ma selal isua chu akal ngai chuan akal zela zui zel turin tu ma atilui lo setana thlem na rama hian thil duam tak vek alo kala kan ham than na tur le choi moi kan ni na tur te alo kal tuka kan ta na thatur ni om tak te kan nom sang na tur te chu kan lak mai thein aron in hung rupa lo lak mai chu ol takani pan kho sang na tlak chiat lai nen a in tong fu du le ngal thlem na chi rang chu kan ma zon thewa alo thleng veka min ron thlem dan ero a in ang lova dot soite soi chiat na te mi bum te ruk te thin rim na te mi soi chiat te soi sel te in ti ve na te zule drugs te sex te atam lutuk kan soi seng lawang thlem na rang thipuin min nuaya kan por pheng phung to meya mu tlak point kan om talo chu ani ber mai chung kwa tang te kan na thona tang te ko san lama tang te khotlang a tang te po aniang pong sang atangin setena thlem na chu kan to kani a then phei chuan hek tu din huna din nge ngai te in thlem na chu kan to ka setena chuan lali suwa zui zel lo tur chuan tu po me chu min thlem vekani thlem na ne talawa thu ta top mai te po chu herama hian kan tam em ani ma se tuar tranga lali suwa zui zel tu te chu kan la om le thei ta lo mai avaro pui em palina Getsemani huan kapa a thei chuan he no hian min pel lul ro se ma se ke ma thu ni lovin nang ma thu ni zok ro se tia om naram ani than tuinen mit tuinen chiao pura lali suwa zui tu te kan om naram ani lali suwa phatsan ngam bok si lo arukin kan tuar tloka harsan na kong tam takte chuan min bo lu ka min hual vela nan na khir tak tele tlak cham na te chu in thlashung mia lavin an lo lut zuta soi chia na le mu sit na hriat thiam lo na tela ngam pa em in an ron in la reng boxi thei ni se lalpan rem ti se chuan chung mang an na ron huang taw em te chu kiang vek se kalbo vek se kan duwa ma se kan thua kian tir mei chu kan du si lo lalpa thil tum chu enge ani ti thlir thei turin lalpan min hruai to si ani kapa a thei chuan heng nan na te hi min han lak kian sak mai te ka tuar chuak zo lawang min la chuak mai ro atok iti to lom ni arei to mai kan han tia atopa i thu ni ro se kan han ti le sham thin kan nun chu amang ang tak zeta tu ma hriat thiam pui chi po ani lo tun huna hian Getsemani huana veikwal mai kan vatam em lali suwa kan zui zel don ani si chuan kan kal zel angai si Getsemani huan thleng chau lali su hi kan zui mai don em niang teu lo mai lali suwa zui tu te hi kan za mai don lo kan kal zel dona aniang nung kan zui ber lali suwa chuan ma hruai lom nung lama kan tol kir don lo malam panin kan kal zel don sa hrang ma za ngai lo kan ni hi lali suwa chu izui zel mayang o Getsemani huana top meizong omzia anei lo ve hosana rama kan valet le thei to chuang si lova ikal zel phot mayang u Getsemani huan suasana lali suwa zui zel tu de chu kan kal le ta zela avahan ro pui em lalpa ngain a ro pui ani pangana cross put naram lali suwa chu azir tir te zinga mi nge
Judas Iscariot ta chuan mangai om takin a ir chuk to in a fopa aman tirta awahan rap thlak tak em lal Isu chuan mana nuiza siam nan an panga rorel tu ma an hruaya athi na tur cross chu apu ani anung kan zui lal Isu chu kan la zui zel ani si chuan kan so thleng zen pui tu tenge hin min mangai ni om taka min kwa tu ten min man tir na kan to alo ngai ta a min lai tu ber ten min phat san na kan to angai ta si awahan na ngoi ngoi em tiro u kan bul hnaya om kan chung ko zinga mi emo thian bul tak tak ten min han soi chebor bora mi te zinga min man tir ni hi chuan kan kun tlok mai thina ni ma selal Isu kan zui zel ani si chuan chung chu kan to nge angai si nuiza siam nan fiam thu thonan mai maya kan trong kam le kan om dan te mi ten ne so taka min han soi khum sal chang phei chuan chan ve me hi avol tak em ma selal Isu chuan a chang si lo kan zui berin a chan si lo chuan kan chan lo chu angai tlat le si ani kan chunga thu nei tu le rorel tu te kan nu le pa emo chung te emo o khan roi tu te emo kan nu pui pasal emo ma lal Isu kan zui awanga din angai ni alo thlenganga awahan shom tak em tiro u lal Isuan lal kani ati ang main athuani lo lalpa thuani kan tingam troka adang thiam thu ero soitur ani silo lal Isuan athina tur cross aput angkhan lal Isu kan zuina chu thiam lo chantir kan dita a kan thina tur cross chu kan put alo ngai ta a o awamak zo zai tak em ti mai awa ol em ma se aniak nung kan zui lal Isu kong zo kha kan zo nge turani kong dang om miao silo ho sanaram choi moina kha chuan kan han cham te reng nen tuna ero tu ma du lo le hriat thiam lo nui zat ma ni thina tura ma ni cross pu kan lo ni ta si kan va hniam so char ta vele mi hring aya din hun chetin reng chu kan chunga alo thleng khom ta tuk mai sia ram lo om taka kan lut ani rengot tamai min deu so tu tela chuan cho min ti em mai si kan hoi cham to lo chiang kher mai kan zum de to mai lalpa nga in chu awa moi tak em kan cross put chu pasal te sual na cross ani lova fa te sual na cross ani lova min man tir tu te sual na cross po ani lo keima ani sual na cross kan mi hring hlui midang sual angai thin tu kan sual na cross khamole chu kan mi hring hlui thi na tur cross chu kan puta ani kan zui berlal Isuan ama thi na tura cross aput angkhan keini point kan thi na cross chu kan pu ani ma ni thi na tur cross pu chunga nui vur tunge om nga yang kan nun chu arum ko khlom mai zong ani he anung kan zui berlal Isu ani miao si chuan he cross put naram hi kan kalkan thei bik lawani ikal ve phot meang o kan thi na tur luru mun lampanin mani cross put naram thlenga lal Isu lo zui ting tang to luru mun khen be naram thleng thei ta si lo mi tam tak kan omani apoi khom mai nang enge idin hun vele parukna khen be naram lal Isu chu Golgotha anti mun luru mun chu an hroi thleng ta a misual an khen be na huna nge chuan an kheng betta mi veya piang te chuan an lu thingin nang pathian biak in thiata ni thum nia sale tu intidam ro pathian fa pai ni chuan cross ata khalo chukta che ti in anti ela chu tiang bok chuan pui thiam lal tele le khaziak tu te chuan midang ma atidam thina ma ni intidam thei si lo Israel lal ani alom tuna hian cross ata chu lo chukang miang ti chuan ama kan ringang athian a ring alom ama hi adu chuan tuna chandam ro se pathian fa pa kani atisia antia o awan rap thlak tak em aniak nung kan zui lal Isu chuan khen be naram chu min hruai thleng ta a kan mi hring hlui zia zong a tha po a thalo po che thei to lo tura khen be naram chu ani mina zong chuan an lu min thin khuma pathian fa thil ti thei tu intidam ro pathian fa ini de chuan i khreom na tang khan chuak dai mai ta che cross ata khalo chuk ta che ti in min han tong el khuma
awan rap thak tak em ke ni la kan mi hring hlui zia a tha le thalo zong zong che thelo tura khen be kan ni sia har san na le boina nat na mual phona re theina te chuan min thlen chil tlat mai si a then te phei chu na sa taka kut tuarin meng tha hlei theila wa soi sak tein kan oma trong kam chetin reng chu kan donga hek chiat hial te po kan to kani chung har san na mang an thak tak tak te awang chuan kan mi hring hlui zia chu han che ei se khen be kan ni tlat awangin min khen be na chu anating mai zel boxi a boi thak tak zetani he khen be na rama hian alom keipo katan rei em ni lalpan tv a alem kan mu thin anga min han mu tir khan kain hu chiang hle ani lali so chu kalo da shom re ema ka ngai tu chuak fo thin ani tin he khen be na rama hian keim anga rei tak tang le latang me khi tuna hian kan tam hle a chu wangin kal ngai na thelawa tang khang ta vel mai hi pathian fa te hian kan thumur mai ani kan ram le nam hi ta om huna tang hian ka clear thina khen be na rama hian kan tang zo de vekin ka mu thin khen be ni si kan mi hring zia chet nge nga ya pasal emo nupui emo fa te emo thian te emo ho tu te emo tho pui te emo an lo tonga an lo om hian kan mi hring zia chu a han che zewa khen be kan ni sia wangin kan ti tur ni lo ti kan thele nga la pathian laka in thiam lovin kan ril ruwa se om le ngoya chu tiang reng chuan khen be ni si thi si lovin khen be na rama chuan kan in tar vu reng maya midang ma atidam thina ma ni a in tidam thei si lo pathian aringa lom pathian chuan chandam mai se pathian fa kan ni ati sia ti in min lo tong khum zel boxia kan hnuk achat thei boxi lo o awahan boi thak em lali suwa zui tu ni si in hrem huna om ang main kan in lan chhuat tir renga midang lali suwa zui tura local zel te kong chu kan dang ping zo vek mai lali suwa zui chu hre om na le lungai na ringot nia mi ten an hriat na turin kan nun chu a omani awa poi tak em khen be na rama tang tlat te hian pathian chu hnu sit om takin khovel ma kan lan tirani chu wangin ho aniak nunga kan zui lali suwa chuan atharau athlang hian kan tharau chu i thla ve meyang u lalpa ram mal som na van dai fimin achom ni phatur lo in ikal zel meyang u hreom le torna channa mual phona musin na tam tak lo tur to sia thole nun lalpa mal som na nei phasi lawa oma top san ngot chu nun hre oma omreng na an sia hosana ram fakna le choi moi na rama kan le thei chuang bok si lo khen be na rama hre om taka omreng ai chuan ania ka kan zui lali su chu izui zel meyang u ikal zelang o zai on fa te ram thale zual cha ka rum zong te nang engtin nge yom ve don ikal don nge yom to me don I thu ani e pasari na thi na ram lali su chu Eloi Eloi lama sabachthani kapathian enga nge min kalsan ti in ring takina al chuakta apa hne na atharau kol tirin atharau chu atha ta ni khovel alo thima pathian biak in puan zar chu achung lama tangin anoi lam thlengin alo thler chuakta lir te lo hinga lungpui te lo khichata than te alo in honga mithiang hlim mu hil to te tak satam tak kai tho in anom ta awahan ro pui tak em chu tiang mal som na thi na ro pui le mak dang lam chu ala om ngai lo hallelujah anung kan zui lali su chuan khen be na rama ringot min to pui mai lovin kan mi hring hlui thi na mun kan mi hring hlui zia a tha le thalo thla na mun chu min hruai thleng ta awahan ro pui tak em kan zui lali su chuan kan ta na min thi sak ni lovin keima ni nge chu kan thi zo ka kan mi hring hlui a thi chein lali su chu anung ani chu wangin lali su chu cross a chuan thi in kan hu talawa nungin kan hu ta zo kani hallelujah lali su chu choi moi nong ro se chu ti chuan kan mi hring hlui chu khen be ania a thi theinan lali su chu kan zui turin aron in petop ani ti kan chiang ta hle mai lali su chuan kan tan aron tuara athia keini nung ta hlau kan ni ti ngai dan neya
ol sam taka lali suwa zui kan tum na chu aron thiat chiang ta hle mai alet ling le zauta ani ti chuan kapathian tia aw chuana ram thina ram chu ara thlak tak zet mai kan nun chu khovel mi hring te chuan an hoisan vek emoti kopin min hre thiam tu mel reng mu tur om lova chuti rualin kan pa pathian la chuan min kalsan daya au phakin om silo heram takhi abahan harte lul em soi ngai na po ka hrelo hialani lali suwa zui tu po kanang to lo van le khovel chuan min hu chon top to me ani arab thlau lu tuk ringot chu thina ram chu mi hring hian atuar zo thlo lova kan mi hring hlui thla fel chu har kan ti box sia thi si lo dam box si lo chuan thi sualin kan mel or reng me ani thi tur chal chang chungin pathian thu te soin thanem ngai tak chuan lalpa kan la han ti troka tu ma la in min uk sak hek lo thanem ngai taka kan ti ma le kan thu soi ma te ngai rum zok khopin kan om le a thi tur chal chang aw vel le ban vai vel chuan engma kong ro asu thei tak lo kan nat le na tura thil thati kan ni ringot mai ma ni thi si lova midang thi tura nor kan ni wangani tal dan chikimin tal maila kan thi nge angai si kan zui la li suan athara atha ang chuan lo thei lovin pathian hne na engkim koltirin kan mi hring hlui chu kan thla liam pop angai ani ti chuan engkim kalsanin engkim torhuamin kan mi hring hlui zia zong atha le thalo te chu kan thla ta pop mai kan hnuk achatta kan thi ta der mai avahan ro pui em kan hnuk acha vele pathian biak in keima ni thin lung chu alo thler chuak ta veka tharau thiang hlim lir te alo nginga tharau thiang hlim lir alo hin na sat em awang chuan lungpui nun sak lutuk te chu alo khi phoka setanan a khar tlat nun topic taka om thlan te chu aron in honga mi thiang hlim mu hil to te hria in ti na mani masial na chapona du dan dam doi ei awanga lo mu hil to te taksatam takte po chu kai thoinan lo om ta a hetiang reng a thina ro pui le mak danglam hi a om ngai lo hallelujah awahan ro pui te lul em chung te hne na le mi te hne na pathian hi zaro u atha ania tia thanem ngai taka hril po ngai lovin kan nuna chuan mu an nei ta tlat mai tharau thiang hlim lir a ngin tlat awangin an nun chu atuiral mai ani lalpa chu fakin omro se min hotu lungpui sak tak po chu an lo khitaru maya min ron nai hi an chak zek tamai kan veya pathian mu se kan du sak em enga ma min ngai lo tele setenan thlan chunga akhung be tlat thlan te po chu in hongin chan choin an lo om ta a hallelujah mi thiang hlim mu thil na chi sang lo mu hil to te po chu an lo thole ta kan thi na chu awahan ro puin awahan hlutak em thina mak tak chu ani kan mi hring hlui thi ngak tu an lo wahan tam em kan thi lo awanga chung koin ator hi awahan na satak em ti ro kan han thi chia chuan chung kwa chan choin kan oma midang tam takin tharau thiang hlim an lo dong ve a chan choin an lo om ve pha boxi kan thin lung puan za chu alo thler ta pathian in min kalsan to lo abiak in kan thin lung chunga chuan alo cheng ta hallelujah lalpa chu fakin omro se amen thinaram mi hring hlui thinaram chu awahan ro pui em kan zui lal isu chu a thi khan cross lera khan a om renglo lak thlakin a oma phumin a omani cross a thina hun thleng kan zui to a phuma om turin kan la zui zel don nge thinarama kan du tong mai don thinarama tang chuan thole nuna kan la lut thei si lo engtin nge ni don pariat na phum naram josepha arimathai kho ami in lal iswa rom chu cross atang chuan ala thla wanzai sin fai takina tuama ama thlan lungker ko ka chuan azala thlan kongka chuan lunglian tak an lum ani kha thinaram mi hring hlui khen bea thinaram chu tok to mai omania ma se ala tok lo tlat kan zui lal iswa chu cross a khan athi to tholom ti in a om reng lo arong chu la thla in thlana phu mani lali suwa kan zui zel don ani si chuan cross a thi to chungin kan in tar vu reng tur ani lova thlana phum kan i ve nge angai ani
kan mi hring hlui chu thi to ma se ni tin mi hring hlui thi na thlana phum kan ni lo chuan kan ruang chu alo la lang vu maya kan thil ti that te kan thil pek te kan hrekara faknari le choi moinari te chuan kan nun ati hing fo mai nun het lo chem len kwal vel mai nun chu kan lo nei le thina pathian tan rin tlak tak tak kan lani theilo pathian in ti tu te min shrilin na te min han pe ve ma se nun het chet chot kan nei lo awangin na thok zo lovin kan ban san le mai thi thana phum kan ni lova kan rong chu cross a chuan ala in tar vu wangani kan mi hring hlui thina alo thlen laia tharau thiang hlim liang hing na sa tak te khan kan nun chu abum let le a thlan chunga phum na ram ni tin thina ram thleng si lovin chapo na te hria in ti na te kan lo nei le thina be na sa hle si in misual hmunem tok chawin kan mi chu awarani apoi hle mai kan kal chu te to te reng nen khen be ni to thi to boxi thlan chunga phuma om si lo kan tam lu tuka chu chuan kan ram kan nam hi a e cheme kani thana phum ni lo ni tina mi hring hlui thi san lo te hian rong bol na ti in na sa takin han be ngial maila kan nunin pathian thu thatak te chu a thai chele zel thina ni tin phum kan ni lo na chuan pathian thu oi tu le thara wa khat nun te chu min hriat tir theilowa alem chu ataka ngain atak nia kan hriat chu ti nge tumin ha em in kan nun a om pha thil ti awanga chan dam ni tura in hriat na kan lu pha ta atak chu alema ngain kan hnola pong sira kan pai tamai mai zo kani o awahan poi tak em than thlenga lali suwa zui lo tu te hi nun lema mi te hroi lut thin tu te an ni than thlenga lali suwa kan zui lo awangin setena chuan min zuam tel tela har sat na kong sang sangin min ron chai buaya fa te sual na te nu le pa ema sual na te thian te le rong bol pui te then om te atang te in engemo thu ho te atanga ron tanin kan mi hring hlui che the nge na tur chu aron rol zau zela thlan thlenga lal isua kan zui lo awangin pathian in min da na huna ding thailo turin min chai thu der mai thi awa poi em rei tak rong bol na chan vo lo vuan to te pathian in na sataka alo man to te tharau thiang lim thil pek sang lo dong to te po thlan thlenga lal isua zui lovin thlan ko tlang atanga thlan chung zuk bia rong bol tu kan tam hle ani mi pui te la thlan chung bi dek kan ni deuh vek boxia thlan lampang a en reng lo tharau thiang hlim liang hing lo dong to te la kan tam boxi kan ram chu aboi thlak ta hle ani phum kan ni lo chuan mo tharau thiang hlim hi seng ani huna engtin nge kan omang kan thi da huna khan na satakin tharau thiang hlim lir ron hing ma se ni tina tharau thiang hlim liang hing thlen na thlana phum kan ni si lo chuan tharau thiang hlim seng ani hun chu kan to phun ani mai don ani kan zui berlali suwa chu aruang na thlana phum ani ang khan ni tin mi hring hlui thi na thlana phuma omin kan hlok na le ro puina moina tur thiam chan na faklo na lal na thunei na nom na tur te poni se kalsana thlana phumin kan lo oma kan mi hring hlui za thazong zong le thalo ho zong te chu man nge atu na boruak alo thlen lai taka kan lo man lo zela thlana phuma a om tlat chuan lal iso chu thlana phuma ni thlengin kan zui ti na alo niang thlana phuma ni thlenga zui tu te chuan kan mel ma ber chu ke ma ni mi hring hlui zia hi ani ti kan lo hre chiang ta a ma ni om in chum na a ma ni in nek na ni tin hring nun kan lo mang ta ani hallelujah afaro pui em misual kan mu to lova katlin lo zia le fel lo zia le chak lo zia eng ma kan ni lo zia chu chiang takin kan hu thiam to a midang mo puain ke ma ni zel in mo puna kan nun chu lo ding chuak ta ani hallelujah lal isua zui tu te atam zok dain an thlen phak to lo na ram ania awahan ro pui em lalpa aya thandang eng ma kan nei to lova khovel ro puina le larna ming khan na ham that na hausak na te chu kan nuna achul vek to a fak na le choi moi na le soi chian na te po chuan kan nuna eng ma om zia anei to lova eng ma lung kham kan nei san to lo lalpa chuan kan in ngat ringot mai ani kan nun chu ha dam hlea kan chola
ha hle mai la eng ma kan nuna a om to lo puan zai sin fai tak tharau thiang lim puan chuan tuamin kan oma thlan thar lunga ker kwa lungpui krista chuan phumin kan omani awahan ro pui tak em ma se kan zui la li so chu thlan chunga chuan a om reng lo nasa takin thlan chu veng ma se ani thum ni a chuan a thole ta engtin nge kan ti don le thlan thlenga la li so zui hi atok to viang mein kan du tok mai don em ni nge kan zui tlon chuak ve nge turani kan ti zo mitam tak chuan thlan thlengin la li suwa an zuya an thole talawa engma kanilo ka ti the engma om lo ti in an om top maya pathian in engkim a hria lom chula ti chuan aron ti mayang ti in engma ve po nei lovin an om vel mai meya enge ka ti tu engtia om turin nge lalpan min du ti reng an ngai tu lo an ti ve tur engma om ve lawa an ngai thlata an thu thluang top mai ani trong trai te thil pek te an ngai ne pa mi te tan an nun aluang chuak lo reng renga an omin an om top mai ani thlan chunga phum pil wang chu an ni chiang kher mai thlan pon lam de ei po an hu phak thlot lo ani khen be an nia thi to an ni boka thlan chunga phum bo mak an ni boka eng wangin nge pathian tan chhor thei an ni te lulang che turin changna engma an nei lo lo seten a chuan thlana phum thlenga lal isua zui tu te hian thole nun thil ti theina kan nei ang ti a hlau ber ania chu wangin thlan veng tu te ada treu ani chu thlan veng tu te chu mi hring tak pwa mi za om thu nei tu te mi thiam mi fing te rongbol tu te bi di rola te hian thlan veng tu te ada ani thole nun thil ti theina chu kan dam chung huna hian anei thei tak lo reng ti ngai dan nei tirin a thup tir tlat mai ani arap thla ka sin thole nun thil ti theina kan dam chung hian kan nei tak thelo ti tu te chu thi na ram thleng le khen be ram thlenga lali su lo zui ve tu an ni du tlang puya getsemani huan thlenga zui tu te po anom boka thlan chunga lut lovin apona chuan thlan chunga phuma om te chu lo tho lo turin an veng top maya thlan veng tu an ni ti anin hремia lo le ngala awahan poi tak em an fingin an ro puin an za om em ema chu tiang chuan setena hian tun thleng hian thlan chu ala veng rengani mathaya bungsom ni pasari chang som ruk pathum le ruklia kapu chu ti dar tu chuan adam lai khan ni thum china ka thole ang ati ti kan hrenga chu ti chuan thlan chu ni thum ni thlenga veng tha turin thu pero chu ti lo chuan azir tir te chuan ama chu an varu hlau anga van tlang hne na mi thi jinga ta thole ta ni an ti ta ange ti chuan ti der na hnung zok chu ama sa ai khan a thalo le zualang an tia mathaya bungsom ni pariat chang som pani le som paruka tin upa te nen anin khoma anin ron zo in sipai te nen a chuan tangkatam tak an pea zana kan muthil hlanin azir tir te chu an lo kala ama an ruta ani tiang cheu tin ram op tuin chu alo hriat chuan ama chu kan thlemanga lungkham lovin kan siamang cheu an tia ti chuan tangka chu an la a an hril angzel chuan an tita a ti chuan tun thlengin chumi thu chu zuda te zinga chuan an la soi huai ani lali suwa thole lova azir tir ten an rubo zok ani ti turin tangkatam tak an pe ani chu awahan rap thlak tak em kan tun huna po hian krista thole nun thil ti theina le thiang lim na nun hi khovela kan om chung hian kan nei tak thelo heng hi chu kan taksa thi nuwa chau turani tia thlan veng tu te kan watam tak em a then phei chuan tangkatam tak la in thlan kan veng le ngal awa poi em thlan veng tu nge ini thlan chunga phum anung kan zui lali suwa chu thlana chuan zalina om reng hau lo chu ti tak chuan thlan chu veng tu si pai te chuan veng ma se lali suwa chu alo thole ta ni hallelujah engtin nge i om zel don lali suwa chu thlan thleng izui don nge a thole thlengin izui don pakwana thole naram setana chuan nasatakin veng tu si pai te da in lali suwa chu thole tir tum lo eng ang ma se ro pui takin hne na changin lali suwa chu a thole ta hallelujah lali suwa chu choi moi nom ro se hallelujah amen
awan ro pui tak em setanan lali suwa chu anne emo atina lai tak chu anne lo na ani zel awan ro pui em hallelujah mathaya bungsom ni pariat chang ni atanga chang ruka chuan tin ngai te lirna sadakin alo hinga lalpa van tir ko wana ta alo chuka lungchu aron lungsona achunga athuta a melom je chu kol phe angania asil fen chu vurangin avara ama an lo awangin veng tu te chu an khura mithi ang mai nan lo omta a tin van tir ko te chuan mei che te chuan bia an hena nangni chuan hlau su isua an khen bia kha in zong ti kan hria e heta a om to love asoi ange in a thole to kha amun na mun hi ron en te ma u miro pui tak tak le za om pui pui te tun huna hian thlan veng tu om khep khu ma se setanan engma ti the inei lo om le ro thui soi po ngai lo i tong trai po ngai lo thil pek i pek po ngai lo engma i ti ngai lo khen be thi phu mini to a ti khanom top ro ti in nasatakin min bein thlan chu veng ma se tharau thiang lim lir nasataka lo ngingin min dal tu lung chu aron lum sona krista rolin kan thole ta hallelujah setena chu atlom ta avaro pui em kan mi hring hlui chu khen bea omin che thei to lo tura khen be nin kan thla ta athita thlana ni tin lang to lo tura phum ni in thlan chunga nu chia omin mi hring thar krista taksa ni in thole na nun thiang lim le thil ti theina nei in kan lo om le ta o awahan ro pui em kan ti thei lo tu te po krista wangin kan lo ti thei ta zela athu pek le adan te chu akhir silo ti ang mai khan kan tum vak lampo ni to lovin krista thole nun thiang lim chu kan nuna daina lo om ta zoka mi hring hlui ngai tu na le thati zong te du dan te thanem ngai na te it sing na le chapo na te tha in ti na te shria in ti na te azawai me chuan thlana nu chena lo oma mi thar diai krista taksa ni in kan thota ani o aro pui na wahan nuam tak em tira u huat na te ngei na te khak na te fela in ngai na te om lovin krista nun thiang lim na han nei chu anuam ani ke ni zong krista ri ru kan pu ani kan lo ti ve theita krista ri ru put chu awan ha dam thlak tak em ti sa chu angai tu na le achang na te chopin ti boralin aom ta hallelujah keima ni kan ni to lova krista chu keima nia anung ta zok ani isua kani pathian kani ti ni lovin krista ri ru chu kan ril ru ni in adu zong chu kan du zong alo ni to a kan trong kam man dan te po chu krista trong kam man dan alo ni to a ro rel na dik pathian du zong chu kan keng thei ta kan ta na thatu ringota ro rel na le rem ruat na a om to lo krista ri ru atang vekin engkim kan ti to zoka krista ri ru chu kan pu ani hei hi alom thlan veng tu ten kan dam chungin khowela chuan kan nei thei lo an ti chu ataka chang tu le nei tu te ro chuan kan hria ani o khovel hian hria in tem se pathian hmangai na ro pui le thuk zia hi soi chu thiam rual an silo pathian siam pathian fa pathian hrin pathian kut chuak kan lo ni ta sia Yesua Krista chuan ama rual ve ka min kai thovin van huna ama nena min thup tirta lalpa chu fakin om ro se kan ril ru sual ngai tu thin kan taksa sual ngai tu thin kan tharau chatuan thi na om kan puma min kheng betin min ti lumin min phuma mi thara dia in min kai thota ni hallelujah thole na nun kanei tia soi vak vak angai san to lova ni tina kan thil ti eng kima hian thole nun kan nei ani ti chu min nai tua piangin an hramai to zoka setanan aphuar lom ten ngai tua chiang lovin min han tong khum bar chang om thin ma se anua pathian kan hena a omani ti chu an threle tho thin pathian thu oi mai chu kan ti tur ber ani ti kan hria da wangin kan har sa na ta chu pathian hena kan thlen zoka mi hringa lam tang kan zong kwal dun to ngai lo pathian nen chuan engkim kan ching fel vek to zo kani
nun chol chungin kan ti tur le kan maron in hung de chu lalpa nen kan lo ma chonin kan lo ti ta zela din hun che taka dingin tran pui tu mi hring te a nei lo ma ila lung oina kan neya chu nun chu khovelin an nei theilo chu ania khen be ram thi na rama om ten an nei theilo chu ani lalpa chau chu kan nun hruai tu ania fakna in min hruai to mi alova thale fel in ti na in min hruai to ngai lova an thu kan lo hnial zel awang chuan min kom thape to lova min ngei em a min kalsan dai ta mai thina ni lalpa awanga mel thataka kan lan chang hian thatna le felna te chuan an thian thatak chapona ron hruain thiana min ron siam an tumwat mai thina ma se kan ta na thian sual tak chatuan hremna min hruai lut tu tur an ni ti kan lo hriat to awangin kan lo kom du lova min phun khum nuwa chungin lungnur takin an kalbo le ta thina ni I hre thiamem nang ma mi vekani chu pathian awang chawin hengrama hian nasa takin ka cheng thina mi hring ti sami je hrang ke ma om te hi an hming lamin ka kom du lo cheu kalbo ro u in thian thei kan ni to lo ge chu pathian fa mi thiang hlim pathian in alom em kan ni hi ka ti thin thole na rama hi chuan ma na kan thian tha an kom ngei em te zong kha thla fel vek angai ta a thian thar nei alo ngai ta thung ani kan thian thar fel lo le tling lo le bor som te ne na kan an in kom ngei tak chuan mo kan pa pathian chuan nuam atilu tuka engkim me chumin ti sak thuai mai thina ni hallelujah hriat na tura beng nei chuan kan hre thiam ngotang thole na rama kan thian thar te nen chuan in kom zel meyang u lalpan mal somin hruai zel chero se amen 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 amen